Le, Galatia bung hnih chang khat atanga chang sawm a thu kha an tantu in chhiar vek tawh a, tichuan e kan sawi nghal mawlh mawlh mai ang. Paula leh chanchin tha tirhkoh dangte pawhin an pawm tlan chanchin tha tih thu a ni deuh ber mai a thupui atan chuan Paula kha i ringtute Isua zuitute Kristian te ti tawh mai ang khangte kha a Juda sakhua ang Dan angin an awm ve kher tur a ni, ser an tan ve kher tur a ni tih duh pawl Judaizers an tih ho khanin an ti buai reng mai a ni. Chumi avang chuan chanchin tha, chanchin tha dik taka kha Paula hian a sawi fiah a ngai a, tin a nihna te pawh kha tirhkoh a nihna te pawh kha Kohhran thenkhatah kha chuanin Korin te kan en chuan I tirhkoh a nihna han sawi hnawm pawl te pawh khan awm a ni a, chumi karah a awm a, Galatia mi ho pawh khan chung Judaizers an tih Juda sakhua a lak luh ṭal, pawh luh ṭal tum Juda sakhaw tih dan nena a bik takin serhtan tih tir luih ṭal tumtu te nen pawh khan an inbei nasa a, kha mite khan Galatia mite pawh kha An hruai kawi viau mai ni. Chutiang a nih avang chuan Paulan i Damaska khawdaia Lal Isua nena a inin tawh a, a nun a lo danglam tak vek a pian thar ti tawh mai la. I atanga kum 14 hnuah khanin i Jerusalem khuaah Barnabas-a nen tin Barnaba nen, aw tih la sap tawngin kan sawi leh thin a, Barnaba nen tin Tita, Jentail mi Tita nen khan an han kal a ni. Khata a han kalna kha Pathian inhriattirna avangin tiin a sawi a, mahse engtiang takin nge Pathianin a hriattir tih kha chu a sawi fiah tawh lem lo va, Pathianin kal turin a ti. Ni mai thei a, tin khang Kohhran ho, Jerusalem a Kohhran ho te leh Kohhran hruaitu te nen khan thu inpawh zawk leh inhmu zawk a an sawi tlan theihna tur te pawh kha a tul a ni mai thei. Pathian tirin ti tawh mai ang, a kal thu hi an ziak a nia. Pathianin Mimal takin khang tirhkoh kohhran ban an tih ho te kha amah leh a chanchin tha hrilh dan an hriatfiah zawk theihna tur khan han hmu turin a kal a tul tiin Pathianin a hrilh a ni mai thei a ni an ti a ni. Thuchiang ka laiah khan engtiang takin nge Pathianin Jerusalem-ah khan han kal tura a tirh dan hi amah pawhin sawi zuina a nei lem lo. Tichuanin a kal chhan chu Zentel te chanchin tha an lo hriat theihna leh Juda te pawh an ni tho va, an lo hriat theihna tura khatianga hna a thawh zawng zawng kha i ama mimal thahnem ngaihna ti mai a ni lo va, Kohhran pumpui hna tur a ni. Jerusalem khua Kohhran te leh Kohhran hmun tina awm ten he kha kha An an thupui ber tur a ni tih kha han tih chian leh han tih ngheh kha a tul a ni ngei ang tih kha ngaihtuah theih ta a ni. Umm Paula rawngbawlna kha a bik takin Jentail te zinga rawngbawlna leh Krista hnena Jentail ho te an lo tam tak an lo lut a ni tih te kha Juda Kristian te khan Juda Kristian te khan an lo hmuh chian zual deuh deuh kha a ngai niin a lang a. Chu chu an lo an ni pawh khan khatianga an han inhmuh takah khanin Tita Jentail mi a hruai ve ngei pawh kha Kristian lo ni ve ta kha i khami han hruai ngei pawh kha an han sawi an han sawi fiah khan Petera te leh Jakoba te nen te an han inkawm khan Juda hruaitu te pawh khanin Juda Kristian lo ni tawh Juda hruaitute pawh khanin i Tita kha a serh tan ve kher rawh se an ti ta lo thei a ni tih kha helai hian kan hmu a ni. Tichuan, amaherawh chu khati chung khan i anmahni zingah khanin tu tu te emaw khatianga Kristian An lo nia an zalenna kha i sawi hnawm pawl an awm a, chungte chu tute nge niang aw tih kha i ri in rin thu in an sawi hlawm a, tute nge khatiang anga Jentail te an rawn Krista zuitu an lo ni ve a, Juda dan zawm lo a zalen tak mai a. An awm thei bik kha ngaimawh tute kha tute nge niang aw tih kha rin thuin an inrin siak a, Farisai te an nih an ring viau a ni. Chu mite chuan Juda te ser leh sang dan ang chi zawng zawng kha zawm ve a, an dan hnuaiah khan kun ve turin an phut deuh tlat mai a ni. Khatianga Juda dan pawh zawm lova Kristian an lo ni ve ringawt mai kha. I ngaihtuah let ila Kristianna kha khatih lai khan Juda sakhaw peng pakhat ang maia ngaihtlangpui a la ni rih a. Chumi avang chuan Kristian an lo nih pawh khan Juda dan kha hnuaiah khan an kun ve tur a ni tih ngaihtuahna lian tak nei pawl kha an la awm tlat mai a ni. Mahse, Tirhkoh Paula khan khamiah khan Hetiang an han sawi khan nghet taka an in a vawn tlat erawh chu chanchin tha a nihna ang taka pawm a nihna turah hian serh tan tih hi a tel kher a tul lo tih kha a thu vawn tak mai a nia. Chutiang anga serh an tan ve kher tur a ni. Titute lakah chuan vawi khat mah a tlawm duh lo a ni tih thu kha a sawi lang a ni. He Galatia lehkhathawn bung hnih kan zir chhungah hian chang khat atanga chang sawm chhungah hian i chutiang ang mite hnenah chuan engti kawng mahin a chanchin tha hril kha a ti I engtin nge kan tih a compromise lo, a inrem siam pui lo, a a nia lawm le a ti lem lo. Engtik lai mahin chutiangin i an thu hnuaiah ka inpe lo a ti. Chu chu a duh chutianga tih tlat na chhan chu chanchin tha chhandamna chanchin tha rinna maia Pathian felna hmuh theihna kha Galatia rama mite pawh khan an hre chiang ve tur a ni. Juda sakhua nen a dan te nen khan an pawlh an pawlh tur a ni lo tih kha tih chian a duh em em mai a ni. Tichuan Paula chanchin tha hrilhna kawnga rawn inrawlh buai thin kha i Jentail te nena khatianga zalen tak maia an han in an han ti ho thin kha mi thil ti thei tak tak an mahni en thla tu angin Paula chuan a ngai a ni. Tichuan. Petera te, Johana te, Jakoba te khang khang ho khan an ngaihdanah chuan Petera te, Johana te, Jakoba te kha Paula ai chuan dinhmun sang daih zawk, tirhkoh nihna kawngah pawh dinhmun sang daih zawk a ding an ni. Isua damlai niin an hmu vek a, Isua tho leh pawh kha a inlar an hnenah khan a inlar a. Tirhkoh Paula chuan Isua dam lai ni khan in person in hmaichhanah a hmu ve lo reng reng a, chuvain Paula kha dah nep riauna pawh kha an nei bawk a ni. Mahse Paula hian hetah hian a sawi chu, Chutiang angin Lal Isua kha a dam lai, a tisa put lai nia te hmaichhanin a bulah che tlaiin hmu pawh ni se, chutiang anga taka dinhmun i pawimawh chu luah pawh ni se, chu chuan ka tan engmah awmzia a nei lo. Khatianga an hming that bikna khan he ka chanchin tha hrilhnaah hian i hnu hma a nei lo, pawimawhna tak engmah a nei chuang lo. Chanchin tha chu chanchin tha a ni tawp mai a ni tih kha Tirhkoh Paula hian Galatia mite hnenah hian a hrilhfiah a ni. Chutianga amah thiam loh chantirna tura i khatianga rawn ti rawn ti buai ho khan Jentail te ta tana tirhkoh a nih zia kha tirhkoh atana Pathian hriat khi a nih zia kha Petera leh Apostle dangte tirhkoh dangte Juda te hnena chanchin tha hril tura Tirh an ni ang chiah leh a tlukpui chiahin Jentail-te hnena chanchin tha hril tur, Jentail-te tana tirh koh ni tura Pathianin a ruatna kha a pawimawh ve a ni. An ni an pawimawh tluk bawkin Juda-te hnena chanchin tha hriltu tur an nihna pawimawh ang chiah khan Jentail-te hnena chanchin tha hril tura Pathian ruatna kha a pawimawh a ni tih kha an Hrilh khanin Petera te, Johana te, Jakoba te pawh khan i Paula hnena Pathian khawngaihna thil tih kha an lo hrethiam ve ta a. Tichuan, Barnaba nen khan inpawlna kut ding lam in an chibai thei ta a ni tih kha Galatia mite hnenah khan an hrilh a ni. Khang kha Galatia mi ho khan Jerusalem-ah An awm ve lo vangin an han hriatpui vek lo mahse Tirhkoh Paula hian khang kha Galatia rama khaw hran hrana kohhran awm ho hnenah khan a hrilhfiah duh avangin he lehkha tawnah hian khati khan a ziak ta a ni. A chhan chu khatianga Petera te, Jakoba te, Johana tena inpawlna kut ding lam pe a chibai an buk thei ta kha, an lungrualpui thei ta kha i Zentel te hnena chanchin tha hrilh a pawimawh ve zia leh Tirhkoh Paula khan kha kha i a kohna dawn a nih zia khan pawmpui ve thei ta a ni tih a ni. Chang sarihna hi chhiar ngun deuh hlek a ngai a. Chutia hnekin serhtante chanchin tha Petera hnena kawl tira a awm angin serhtan lohte chanchin tha ka hnena kawl tirin a awm tih an hria a an tih hi hrilhfiah sual theih a nia. Chanchin tha pahnih awm em mi? Serhtante hnena chanchin tha leh serhtan lohte hnena chanchin tha a hrangin pahnih a awm em mi? Tih angin hemi tawngkam ringawt atang hi chuan mi a ngaihtuah tir thei a ni. Mahse, chutiang chu ni reng reng lo tih hi kan chhinchhiah pawimawh khawp mai. Helaiah hianin Tirhkoh Paula'n hetia an ziah hianin chanchin tha chi hnih a awm, Judate tana chanchin tha leh Jentail-te tana chanchin tha, Sertante tana chanchin tha leh Sertan lote tana chanchin tha. Chi hnih a awm a ni, chanchin tha hi chi hnih a awm a ni tih a sawina a ni lo tih hi hriat tur a ni. Chanchin tha tha chu pakhat chiah a awm a ni. Chu chu Zentel te hnenah Paulan a hrilh ang a, chumi atana koh a nih avang chuan Juda te hnenah Peteran a hrilh ang tihna a ni. Zentel te hnenah Petera te hril turin a ko lo, Paula a ko a, Juda te hnenah Paula kha a ko lo va hril turin Petera kha a ko a ni tih khami an mawhphurna Pathianin a kohna line hran thu kha a ni mai. Chanchin tha pahnih, Sertan tan chanchin tha pakhat, Sertan loh tan chanchin tha dang pakhat a awm tihna A ni reng reng lo tih hi kan chhinchhiah pawimawh em em a ni. Paula Jentail te tana tirh koh a nihna kha an hriatpui ta a, chung kohhran ban an tih te khan an lo hriatpui ta, an lo pawmpui ta a, chu chu a pawimawh em em mai a ni. A Paula leh Petera te tan mai khan a pawimawh lo va, Jentail kohhran te leh Jerusalem-a Juda kohhran te tan mai khan a pawimawh lo va, Kristian zawng zawng tan, khawvela Kristian zawng zawng tan, Jentail Kristian leh Juda Kristian zawng zawng te tan khan helai tirhkoh Paula, Barnaba leh Tita nen Jerusalem-a an han kal a, Petera te, Jakoba te an han hmu a, Johana te pawh ina an lo pawmpui ve tak, an lo hriatthiam ve tak na lai hi Kristian te zingah hian hnam hnam tih a awm thei lo, inpumkhat kan ni tih an rawn tihchianna kha a lo ni ta, a pawimawh em em mai a ni. Chutianga chanchin tha pakhat an hril tlang a nih loh chuan Petera pawhin Juda te hnena a hrilh pawhin eng nge ni serhtan kher hi a ni lo ve tia a sawi ve a ngai a. Chutiang bawk chuan Tirhkoh Paulan Juda te dan inzawm ve kher hi a ngai lo ve, Krista chuan tihzalen vek kan ni tawh e tih a sawi kha. Chanchin tha pakhat ka a hriltute leh an hrilhna tur hmun kha mipui kha an dang a ni tih mai a ni. Chanchin tha chu pakhat a ni. Chutiang ni lo se, chanchin tha chi hnih awm ni ta se, Kohhran hi a phel sawm nuai dawn. Juda Kohhran chuan tih dan, Juda dan zawmin an bei ang a, Jentail Kohhran chuan Juda dan ngai pawimawh lo an bei ang a. A hnu zel thil awm dan tur kha Kohhran kha pumkhat thei dawn lo reng reng nen chanchin tha pahnih awm ta se. Chu chu i a pawimawh em em na chu a ni. Hetia Jerusalem-a an han in hmu ta hi chu Tirhkoh Petera hnenah phei kha chuan ni 15 lai a cham a ni a. Jakoba hnenah khan a cham ve nge rei lo te a han hmu ve zawk tih kha chu a chiang chiah tawh lo va. Petera hnena a cham chung kha ni 15 kar hnih zet a ni a, an ti ti viau ang tih kha a ngaihtuah theih a ni. An sawi dun hnem viau ang tih kha a ngaihtuah theih a ni. Tichuan, Petera te leh Jakoba ten an lo hriat thiam hnu khan, Johana te nen an lo hriat thiam hnu khan, Tirhkoh Paula mission an lo hriat fiah ve hnu khan, an thuhril pakhat erawh chu rethei te erawh chu ngaihsak zui ula, mang nghilh lo ula tih kha an chah a ni. In chanchin tha hril dan chu a tha e, Jentail te hnena chanchin tha in hril dan chu a tha e, mahse mi rethei te her erawh hi chu ngaihthah lo turin an chah a ni. Khami awmzia ni a lang chu Jerusalem Kohhran kha an pachhe viau mai a, an pachhiat chhan kha tam tak a awm a, Juda ho kha khatianga Jerusalem a rawn pem kha an tam a, tin hmeithai pawh an tam a, tin Kristian an lo nih khan Juda sakhaw chhunga miretheite tanpuina te pawh kha an lo pe lo deuh deuh pawh a ni maithei. Chutiang avang chuan Jerusalem Kohhrana Kristian te kha an harsa em em mai a ni, ei leh bara leh khawsak thilah khan. Khang kha erawh chu theihnghilh lo ula tiin an chah niin a lang. Chu chu Paula leh Barnaba khan, E, hei chu kan ngai pawimawh em em a, kan ngai pawimawh zel ang an ti a. Chumi a nih avang chuanin a hnua Tirhkoh Paula kha hmun hrang hranga Jentail kohhran hausa zawk, Makedonia rama kohhran hausa zawk te zingah pawh Jerusalem kohhran harsa tanpuina atan khan thawhlawm kha khawn ta ngat ngat mai nih kha. Greek kohhran ho zing atangin Jerusalem-ah khan an harsatna pakhat chu ṭam kha a lo tla bawk si a. Chuvang chuanin kha I mi rethei te ngaihsak, kohhran rethei zawk ngaihsak kha i kan ti zel ang an ti a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai a, Jentail kohhran te khan Jerusalem kohhran te kha an hriat reng a, tanpuina te an pek a, an thawhlawm te kha tiang an rawn thawh zel khan Jentail Kristian leh Juda Kristian te, Jerusalem-a Juda Kristian te leh hmun hrang hranga Jentail Kristian leh Juda inchawhpawlh ho te kha an lo pum khat sauh sauh dawn a ni. Kohhran intanpui tawnna, khawsakna thilah, economic thilah intanpui tawnna khan Kristian te inpumkhatna kha a rawn ti chak ta em em a ni. Umm. Kristian te zingah hianin i khawsakna thila inthlauh lutukna a awm chuan rinna kawnga inpumkhatna leh rawngbawlna kawnga inpumkhatna pawh hi i a chhe thei a. Chutiang a lo nih chuan Kohhranina chanchin tha a hrilh zelna leh rawng a bawl zelna pawh khan a lo tuar thei a ni. Kohhran rethei leh Kohhran hausa deuh te tan hona kawngah pawh khan harsatna a siam thei a ni. Hei hi a nia Kohhran tunlai Kohhranah pawh hian mahni hriatchian lam han sawi ta ila, Kohhran pawl dang dang pawh hian an ti ve nasa thin a ni a. Hei kan Salvation unaute phei hi chuan mi harsa te leh tiang khan ngai pawimawh em em a. Chutiangin Kohhran pawl dangte pawhin an ti thovin a hriat a. Synod-ina an tih dan hi ka hriat chian ve lam a nih avangin han sawi ta ta ila. Engtik lai emaw atang khanin Synod hnuaia Kohhran thing a bik takin thingtlang Kohhranah te Kohhran te reuh te te harsa tak an awm a, mahni biak in pawh sapum hlum hlei thei lo te, Kohhran mamawh tak tak Pathian an biak hona tur pawh pum hlei thei lo te an tam mai a ni. Chung tiang te chu khawpuia Kohhran hausa deuh zawk, sum leh paia hausa deuh zawk hian tanpui thin ni se tih te kha policy an siam a. Chumi avang chuan a bik takin khawpuia Kohhran ho hian thingtlang Kohhranah harsa biakin sa hlei thei lo te, biakin sakna tur leh hall sakna tur te, pulpit siamna tur te, thutthleng siamna tur te khatiang kha an tanpui ta fo mai a ni. Hei kei mahni tual chhung Kohhranah pawh hianin chu chu keini Zarkawt Kohhran te pawh hian lam herh Kohhranah biak in te kan han sak sak nghe nghe a ni. Hei hian khawsakna lam thila intanpui tawnna, inchhawmdawl tawnna hianin i thlarau lamah pawh inpumkhatna a siam nasa em em a ni. Chutiang chuan a theih phei chuan a Kohhran pawl pawl pawh sawi lo hian intanpui tawn ta liam liam ila a ropui leh zual ang tih pawh a ngaihtuah thei a. Chutiang ang sign te te chu khawi khawi ah maw chuan a lo lang mek a, entir nan kan sawi leh duh pakhat chu Kohhran pawl pakhat sawi mawina ni hran lovin he pawl dangte pawn an ti tho vang a, hei Synod damdawi inah pawh hian mahni lawkah pawh chanchin bu ah te kan hmuh kha i a koh khawi Kohhran ami nge an nih tih sawi miah lovin Kristian an ni nge ni lo pawh sawi lovin damdawi inah dam lo awm man pe thei lo te tan nuaih tak tak Synod chuan a sik chhuak a ni tih kha kan hriat kha. Tunah pawh hian nuaih 70 vel pek chhuah tur a awm leh a ni, pek mamawh a awm leh a ni khatiang thilah khan. Chuvangin Kristian te a tak takah chuan in ensan tur tumah hi kan lo awm lo. In tanpui tawn liam liam tur hi kan lo ni tih te hi heng Paula leh Barnaba leh Tita Jerusalem an han kal tum a, Petera te, Jakoba te, Johana te nena an han inhmuh a, thil an han sawi ho va, an sawi chhuah hi a va han tha em aw! Tun hnu zela Kohhran awm danah pawh hian a la, a sap tawng takin, a la relevant reng, a la pawimawh reng, a la tangkai reng tih te pawh hi heng lehkhathawn kan han zir te hian min ngaihtuah chhuah tir awm e. Heng zawng zawng an ziah hnuah hian Galatia rama Kristian te chu Tirhkoh Paula hian tirhkoh a nihna hi a tak a, a dik a, a original a, koh tirhkoh dangte pawhin an pawmpui a ni tih kha Galatia rama Kohhran ho pawh hian lo hrechiang ve hle se tumaiin a tirhkoh Tak tak pawh a ni emawn le lo ti lo ti tawh lo se, a chanchin tha kha hmuh si ta awm lohna turin a duh em em a ni tih kha an sawi zui zel a ni. Tichuan a tirhkoh nihna kha erawh chu anmahnina an lo pawmpuina mai a vanga a tak lo ni ta pawh a ni chuang lo. Krista direct a amah ama hnena a inlarna avang a ni tih kha an sawi chiang leh duh a. Heng zawng zawng hi an ziah thinna chu Juda Kristian te khan Paula kha tirhkoh a nih ve na lai kha an sawi hnawm tlat thin avang khan a insawifiah kha a ngai a ni. Tichuan, Juda leh Jentail, Juda Kristian leh Jentail Kristian te inkarah khan Thlarau Thianghlim hnathawh kha a lo lang ta zel a ni. Tirhkoh Paula pawh kha tirhkoh dangte anga lo pawm theihna kha a lo awm ta zel a. Hemi thuah hianin chanchin tha hril tura khawvel a hril tura zau zawk a hril tura Lal Isuan a tirhna hi a commission na hi a tak a ni. Pawm a ni zel a ni tih kha Kohhran hruaitute leh ringtu zawng zawng khan a bik takin Galatia rama ringtute khan lo chiang chho zel se a duh em em a ni. Tin, chanchin tha pakhat chauh a awm tih hi chungchangah hian ngaihtuah buai reng reng loh tur a nia, theihnghilh reng reng loh tur a nia. Tunlai hianin Bible han zir uluk leh ngun thluk te hianin an thliar sin tawh khawp a, khatianga thliar sinna kawnga kal lak loh thenkhat hian Paula chanchin tha, Petera chanchin tha, Johana chanchin tha, chanchin tha hrang hrang awm ang deuh te hian an ziak lek lek mai thenkhat hi chuan mahse chutiang chuan ngaihtuah reng reng tur a ni lo. Chanchin tha chu mihring hi tumah Pathian hmaah mahniin fel Pathian felna hmu tlak kan awm lo va, Pathianin a fapa neih chhun rawn tirin sual thawi nana rawn tirin min tlanna turin Kraws-ah thi a, A thisen chhuakin a nunna pein kan aiawhin a thi a, chu chu mitthi thihna hnehin mitthi zinga ta a tho leh a, vanah ropui takin pa ding lamah rorelin a awm a, engtik niamah chuan minung leh mitthi te rorel sak turin khawvelah hian a lo la kal leh dawn tih chanchin tha laimu thurin laimu hi Engti kawng mahin i a danglam tur a ni lo. Paul a sawi a ni emaw, Johan a sawi a ni emaw, Jakob a sawi a ni emaw, a danglam tur a ni lo. A chanchin tha laimu hi ti a ni. Amaherawh chu hetia kan han sawi lai hian kan hriat tur erawh chu a style te, an sawi dan style te, an sawi dan hmang te, tin enge an sawi chhan an va address problem enge awm harsatna enge awm an va sawi chhan te tin an sawi tu te hnenah nge an sawi tih kha a hrang thliah thliah thei a khami ah kha chuan an sawi dan te an sawi chhuah dan te an uar lai te chu a dang ang chu. Tirhkoh Paula chuan Zentel mite tana Juda Juda dana felna hre pha ve reng reng lo te tana Juda ho ngau ngau pawhin an tlin tawh loh khami ho tana Pathian felna lo awm thei dan rinna maiin Rom lehkha thawn bunglia te chuan Pathian ngaihsak lo Zentel te thiam chantirtu ring zawk a rinna chu felna ruat a ni tih te a sawi a ngai a. Mahse Jakoba te chuan Juda Kristian te hnenah te leh Jentail te tan pawh a ni tho va, rinna hi a nun tak tak chuan thil tih a nei ngei ngei thin tih thil tih lampang kha an mi tute hnenah nge an ziah tih a zir khan an sawi uar duh lampang kha, an sawi nat duh lampang kha a inang lo tih erawh chu chiang tak a ni. Paula chuan Antinomians an tih dan nei lo ho hnenah a sawi a nia, dan nei lo ho hnenah a sawi a. Tin, Aw, aw, englo zawk a ni. Paula chuan i dan ringawt mai zawm famkim tum a, i Pathian mithmuha mitling nih tum te hnenah a sawi a. Chu ringawt a ni lo, rinna hi a ni zawk a ni a ti a. Jakoba ve thung erawh chuan dan ngaisang lo tute tute hnenah a sawi ve thung a. Antinomians an tih, lawless people an tih mai khatiang ho hnenah khan Rinna ringawtin a ni lo, thil tih a tel tur a ni an tihna chhan te pawh kha a ni a. A awmzia takah chuan kha kha indo tir tur a ni lo, insual tir tur pawh a ni lo va. Tirhkoh Paula pawh hian rinna thu a sawi uar em em, khawngaihna a thlawna chhandam Efesia te a hmun hrang hrangah a sawi teuh a, mahse Tirhkoh Paula lehkha chuan hi a hma pawn kan sawi tawh kha, a tawp lamah hi chuan Thil tih hi a sawi tel zia a ni. A taka nun chhuah pui hi sawi tel zia a ni. Chuvain Tirhkoh Jakoban thil tih tel loin rinna chu a thi a ni an tih chhoh vel te nen hian insual tir tur a ni lo. Dan, awm dan tha ngaisang reng reng lo te hnenah Kristian ka ni a, Pathian khawngaihna avangin chhandam ka ni ang tih ri ngawt hi a tawk lo. Chu inchhandamna chu, inrinna chu a takin a lang chhuak ngei ngei tur a ni. Chutiang a ni lo chuan inrinna chu rinna thi a ni thei a ni tih a sawi uar ngai. Chuvangin kan sawi tum chu chanchin tha chu pakhat a ni. Amaherawhchu chu an sawi dan hmang tute tana an sawi nge an nih, eng lam nge an sawi uar tih kha erawh chu a in ang lo a ni. Mahse, an vaiin chanchin tha pakhat an sawi a ni. Korin thawn khat bung 15 chang 11 ah chuanin engtiang pawh eng lek engtiang pawh ni se keiin emaw anniin emaw Chanchin tha chu khatiang khan kan sawi thin a, chutiang chuan nangni pawhin in lo ring a nih kha, a ti mai ni. Paula hian a chanchin tha sawi leh tirhkoh dangte chanchin tha sawi kha chanchin tha pakhat a ni tih hi a sawi chiang em em a ni. Chuvangin chanchin tha hianin sir hrang hrang a nei. Saptawng chuan aspects an tia. Peng hrang hrang erawh chu a ni. Chanchin tha laimu a awm a, peng hrang hrang a nei. Thenkhat chu kawng khatah ngaih pawimawh bik an sawi an nei a ni maithei. Entir nan tiko te thil tih ni lo. I Korinth thawnkhat bung 13 chang sarih kan en chuan hmangaihna thu Paulan an sawi tak tak chuan Hmangaihna chuan engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin an ti a. Mahse, rinna thu an sawi chuan rinna thu sawi reng reng chuan rinna thu ah hian rinna lovin a lawm zawng mi nih rual a ni lo. Hebrai ziaktu pawn a tiang deuh khan rinna ah hi chuanin Hmangaihna hmangaihna chuan engkim pawm zam angin a ngaihtuah theih lai awm mah se, rinna thuah chuan a innghahna kha sawn theih a ni lo reng reng, rinna kha siam rem theih a ni lo reng reng. Chu chu a awm a ni. Entir nan Tirhkoh Paula ngei ngei pawh hianin hmangaihna avang leh a tul hunah chuanin i Hetah Tirhkohte thil tih bung 60 chang thum kan en chuan het tuna Galatia ah khan Tita pawh chu a ser tan kher turin an phut lui ta lova a ti a. Mahse Tirhkohte thil tih bung 60 chang thumah chuan Timothea kha Zentel a pa Zentel a nanu leh pi Juda an nia half Zentel chanve, Juda chanve a nia Timothea kha. Kha erawh kha chu Tirhkohte thil tih bung 60 chang thumna khan a serh a tan tir leh ve tho a ni. A awmzia chu Lustra khua leh Ikonian vela mi ho khan Juda te khan Timothea pawh hi a serh tan rawh se tia an phut vangin Jerusalem ah kha chuan Petera leh Jakoba te khan Tita kha a serh tan ve kher rawh se ti an phut lo. Mahse, Lustra leh Ikonian khua kha chuanin Juda ho khan an phut tlat avangin Tirhkoh Paula pawh khan A rem ti ve leh tho a ni. Chumi awmzia chu Tirhkoh Paula pawh khan a hun leh a hmun a zirin a flexible, a sap tawng takin a in siam rem thiam ve tihna a ni. Chumi awmzia chu a rinna kha leh a chanchin tha kha a siam rem a ni reng reng lo. A siam rem a ni reng reng lo a, mite nena thawh hona boruak a that theihna tur khan rinna thu laimu khawih pawi loah kha chuanin rem a tih hun kha a awm ve leh tho a ni tih erawh chu chhinchhiah bawk ila a tha awm e. A chhan chu Juda te rilru kha tihnat a duh loh vang mai a ni a. A hriatthiamna in a inpawt fan ve a ni. A chanchin tha hrilh kha a ti danglam a ni reng reng lo. A hnu zela hrilhna pawh khatiang khan i serh in tan tur a intih kha a sawi ve ngai lo reng reng. Hmangaihna chuan engtin nge ni a tawlh chin a nei maithei. Mahse, rinna ah hi chuan tawlh a thiang lo. Tawlh sawn a thiang lo. Lutheran chu chu a sawi chiang khawp mai. Engkim hi kan pe phal, kan surrender phal, kan hming thatna te, kan nunna ngei pawh hi kan hlan phal. Mahse, Rinna, ka rinna hi chu ka phat thiang lo a ni ti tawp mai a ni. Here I stand, Diet of Worms an ti a, Worms khua a chunga ro an relna ah khan i rinna thu hi rinna chauha khawngaihna a Pathian felna hmuh theihna thu i hrilh hi i phat thei em, i sawhsawn thei em an tihna khan. Thil dang zawng zawng chu eng pawh hi min laksak rawh u, ka phal vek. Mahse, ka rinna hi chu rinna avanga khawina chhandam tih ka rinna hi chu ka sawhsawn dawn lo. Hetah hian ka ding zel dawn, here I stand a ti mai ni kha. Kha kha a pawimawh em em a ni. Hmangaihna chuan engkim a hlan vek thei a ni mai thei. Mahse, rinna a dinna erawh hi chuanin hmun chhe te pawh a insawn thei lo, a kian thei lo. Chu chu Paula, Paula'n Galatia mite hnena Lehkha a thawn ah hian rawn sawi chian a tum ber a ni. A hnu zela kan zir hunah a la chiang chho zel a, nga Galatia rama mi a te u te la rawn ti chho dawn a ni. Tuin nge dawi a che u te la rawn ti chho zel dawn a ni. Khamia chanchin tha fim, chanchin tha laimu a belh chah a engemaw thil dang Pathian chhandamna chang tura, Pathian felna hmu tura engemaw thil dang tul tlat a hriatna lakah khan he lehkhathawn hian rinna dik leh rinna laimu, rinna thubul sawhsawn a tih chi loh zia chu chu dinpui tlat tur a nih zia kha. He lehkhatunah hian a rawn sawi chiang chho zel dawn a ni. Awle, chu chu zanina kan zir chin chu lo ni leh ta a. Lalpan kan zir te, kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak fana mi, i thu te hi a va hlu em. Hmanlaiin zirtir hmasa ten tih tak zeta thahnem ngai taka an lo vawn him thin leh an lo inthurual thinnaah hian tunlaia keini ringtute kum 21na ringtute leh kohhran hote hi kan din tlat a, he chanchin tha hi kan vawn nun tlat theihna turin, kan humhim tlat theihna turin thil dang dang belh chhah lova kan Vawn tlat theihna turin nangin i Thlarau Thianghlimin min zirtirin min awmpuiin min ti chak zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina leh zirtirna te chu kan hnenah lo awm zel rawh se. Amen.